BP sang nei ta na thil ti lo turte le e lo turte thil thalo to kan soi to a tu ma chuan BP sang nei ta na thil ti tur tha le e turang chi te kan soi do na hete ni tina kan thil e le in hi adika kan thil ti te adik chuanin damdoi ang chi in hemi kan BP sang hi kan control theya chuwang chuan kan ni tinuna kan thil ti te kan e le in te hi apoi mo em ti kha riat turani ama sabera chuan thlai na ring e tamani e mizoram kan ban neya thlai na ring fresh tak tak te kan neya an tram mai an zik lum tiang te heng ti hi taksatan hianin BP sang ta hian tha ka BP sang dam doi chuni lo ma chela ni tina tiang kan e chuan BP sang ka kan control the ni chuan potassium tamna theyang chi te thlai te heng ti hi e tamma tha khop mai balhla te ser thum te nun nun thing fang ma te coconut tui thang te heng te hi ni tin kan e thei pe chonin BP sang control nan tha boka heng te hi kan ti sen zam te hi ti fan tha ati ha dam theya chuan thei tharlam taki e tama tha amero chu thei ti hianin hemi thei tui chini te lang chi chu anilo hemi fresh chau tharlam chau hi ni don fo te apple te kol thei te berries ang chi mizoram ma chon thei kan nga thei hai te thei te thei sang sang kan nga eng po sun lu te po heng te hi ni tin ei thei la du tu sa ma pe chon ni tin hianin thei chinni hi emo chi thuma moi ei thei la chu tu sa ma ni ani lo pon ni tin na thei ei sim kha BP sang tan a tha ni chuan thei huanga chon da chi lo mai la emi nat ang chi te emi thlai chi ang chi tiang te po hi tha almond te walnut te emi flaxseed kan ti te walnut hi kho kher kan tiang chi te heng te hian thau tha pa ya hei mai muang chi te po hi heng te hi regular ta kan e chuan BP sang kan control the ni sa in su manga ya amero chu sa chuan sangha ni e tama tha emi sardan san ti te makarel kan ti te kan ta ma cha dom lo mai thei amero tu sangha chim me tha sangha hian in omega 3 fatty acid pa ya heng te hian in BP atin hiam theya taksana le wung te po ati je om the ni heng te hi ni tin e ngai chuang lova kar khata voi ni thum te kan e ti chuan ria to ka in maida ni lo hemi a whole range kan ti ata ang te hi e tama tha chuan bufa ya po brown rice te hi e tha hemi tuna kan e hi chu white rice ani brown rice te chu ato deu amero chu e the chuan tha oats te hemi oatmeal kan ti te hemi vai mim kan tiang chi te hetiang hi ai tama tha khop mai chuan in kan soi fo purun war te poi e tama tha purun war hi ni tin zung khatamo zung hi mo hi kan e the chuan in hei hian BP sang a control theya tin purun war idan ta kan soi to dol runga tu ani lova ti som an lapon chut ke minute nga vel tal ha khamin nuwa e tur khani chuanin bom tu te kan en ni pon hei doi ang chi te heng te hi tha heng te hian in calcium te apai boka calcium hian in hemi kan BP hi avong dik ve thei bokani chuan tui in tam hi poimo khop mai BP sang tan pon kan chu thisen kalvel ati tha khat in direct takin BP a control the ni chuan ni tin in soi zoi poimo khop mai jimate kan kalpelo pon kia kalte cycle khalte khatiang uak te po thashim ni tin daka chan vetal kia kalte ka BP sang tan hi apoi mo mai ni chuan kan taksari zong adik taka nge maintain reng kha poi mo ani an chu kan thau chonin BP sang hi anhiam har ani chuanin lulu ha na hi kan soi fowa lulu ha na ben bon kan nei chuanin BP hi anhiam har BP hi sang zel thei chin stroke ni thine chance te po kha sanga tong tai na te chuan deep breathing exercise te tin thian te ne na hin kom ho tiang po kha nge lulu ha na ti ji om dan te pon a thabe ni chuan zan mut that poi mo mut that lo chuan BP anhiam thei lo BP sang zel me ni chuang chuan
ni tin da ka ru ka tanga da ka ria te mut that te mut il the ya poi mo khop mai chi in su ma poi mo kan soi to me zia zuk lo tu chuan zu in chin tok riat tu chuan akha to ka bp hi check nang tu rani an chu bp hi an thak ve theya chuan cho check hangai chuan doctor in dam doi min cho dam doi ei tu rani he hi apoi mo khop mai petam takin bp sa dam doi ei to chuan dam chung ei nga yan dia than kat an ei du lova khana kena stroke te heart attack te an nei pha fo heng hi kan mu fo wa in bp sa dam doi ei ve si ei mu mal lo du hun lo thla ve ngot hati anga te khan bp lo sang thuta to pa chuan heart attack te stroke te nei mai thin ei film khorangai khop mai ole kha bp sang nei ta na thil tha te ei turang chi kan soi thei tlem tu te se